Vawiin February ni 12 sanghnih 25 Nilaini chibai vek ule buatsaihtu MS Collection Feli Fan Ai a kal ta. Zorimawi khawvel fanu hrin ropui ber zinga mi Feli Fan Ai tia hriat lar Lalnun Feli Fan Ai chu Nilaini zing dar hnih leh minute 15 khan a thi a, kum 34 mi a ni. Feli Fan Ai hi Ebenezer Hospital-ah a thi a, natna neuh neuh nei niin damdawi in a awm chhung hian a hun tam zawk chu ICU-ah enkawl a ni. Lengzem khawvelin a hriat reng tawh tur Feli Fan Ai hi December ni 20, 2024 khan a taksa a chauh zual deuh avangin Aizawl Hospital panpui a ni a, damdawi in panpui a nih hian ICU lamah enkawl tura dah luh nghal a ni. Aizawl Hospital-ah theihtawp chhuaha enkawl a nih hnuah hma a sawn chak hleih thei lo avangin beiseina sang tak nen January ni ruk 2025 tlai dar nga khan Ebenezer Hospital-ah phurh thlak a ni a, ICU luhpui nghal a ni a, hemi hnu hian damin hospital hi a chhuahsan leh tawh lo a ni. Lengzem arsi lian Felifan Airuang hi Ramhlun North Industry muala a pu te inah chawlhpui a nih hnuah ambulance hmangin Champhai panpui a ni ang. Naupang te niin Zorimawi khawvelah min hlan leh la, music video hmangin a zuang lut a. Heta tang hian a hawi kir leh tawh lova, thuk zawka rimawi tuipuia a inhnim phum chhoh zel hnuah November ni 19 2013 khan a studio album hmasa ber mi hrang hrang hla phuah sawm awmna Famkhulawi album chu Chanmari Yma Hall-ah a tlang zarh a. He an album hi a hringtu a pa thih champha phakah chiah a pa hriat reng nan a tlang zarh nghe nghe. A debut album a tihchhuah atanga kum sarih hnuah an album pahnihna leh a hnuhnung ber tur ni ta chu January ni 30 2020 khan a ti chhuak leh a, a album title pawh Tuman an tluk lo tih a ni. He album ah hian track list 13 a awm a. He album erawh digital platform kaltlanga tihchhuah niin Apple Music ah te a dah thung. He a album ah hian a single hit ber, album title Tuman an tluk lo bakah Pheichheh mawi i khai ang aw tih te, Leng dang chang a bel tih te, Michelle Varte leh Zai Hauchhum te nena an siam Ka ta ni mawi tih te a dah bakah a debut studio album a hla pahnih Then che ka hlau leh Min hlan leh la tih te pawh a dah tel leh nghe nghe. All India Radio B Grade Artist Lalnun Felifan Ai Felifan Ai chu kan chan ta a, a liam ta. A hun tawpah hian amah Felifan Ai thlahna thu kan chham chhuak ve hram teh ang. Feli, he khawvela hun tawi te i cham chhung khan harsatna leh manganna te tam tak i lo tawk ve tawh ngei ang. Mite hriatpui hauh lova i mittui i hrukhul chang pawh a awm ve fo in ka ring. He hringnun zin kawngah hian han tawlh thluk chang leh daipelh chang te pawh i nei ve fo in ka ring bawk a. Chu chu tu te pawn kan nei vek awm e. Marawh chu nang chu milar, mite hriat leh ngaihven ber te zinga mi i nih miau avangin sawisel leh chilh rawn te pawh i tawng nasa em em a, sawichhiatna chi hrang hrang te nen. Mahse huaisen tak leh chak takin i nung reng fo va, chung selna tam takah te chuan thiam thu emaw insawifiahna pawh neih kher tum lovin ngawi rengin i tuar ve mawp mawp mai thin. Chung avang te chuan nangmah ka ngainatna che hi a san phah hlauh thung. Hmeichhe hlim thei tak leh rilru tluang tak i ni a, hetiang kum zat leka Mizo mipuite min han kalsan mai hi a la hun lo ka va ti tehlul em. I mawina te pial lei daia zam ral mai tur hi a uiawm ka lo ti ve ngawih ngawih a, hmeichhia ve tho ka nihna angin ka leinat che in ka ui hle mai che. Tuna i han boral tak hnu pawhin selna leh sawichhiatna te chuan an la chilh zui zel che a, nimahsela Pathian atanga ngaihdamna chang tawh i ni em tih an hriatpui hauh lo che. I chhungkhat laina thenrual tha te Lalpan awmpui sela, a bik takin i fate pawh Lalpan awmpuiin venghim tlat rawh se. Nakinah Isua lo kal leh huna mitthi te kaihthawh an nih leh hunah chuan Pa ang chhungah i chawl ve tawh ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. Feli, mang tha le. Amah ngaisangtute leh ngaina vetu zawng zawng te pawhin tun hi a tawpna tur a ni lova, a hla min hnutchhiah te, a zai mawi tak min hnutchhiah te hi nakin zel atan pawh kan ngaihthlak fo theih turin a la awm reng dawn a, kan ngaihhlut zia kan lantirna turin kan ngaihthlak sak ve fo thin dawn a ni. Awle, khati zawng kha Feli boralna chungchanga tun atana kan sawi theih tawk ni rih mai teh se.